tu na hian mar chang kan pela buk pui kan la thleng lo deuh hlek a hei nu moi le nu than moi tep kan te an lam na sakhup maya ai nuam man wati te lul em helai hi buk pui thlen ma kan chol lo kani voina hian hei rong bolin kan fe chuaka buk pui bial ram thim bial revival mang turin kan kala he la hi unanu Christi le unanu pui te po uluk takin thlan la me kani awanuam te lu lam helai tlang te hei anuam khop mai hei akong chanchin te kan fe na salawa mero chu alung len thla khop mai ti lai te kha kan sei du hei nu mar moi le nu moi ve ve nu than moi tuna hian ani pon hlim khop maya buk pui kan la thleng lo deuh hlek ani tuna hian dar thum alari lo deuh hleka chuan dar thum le chan ve ve la chum buk pui kan thlen kan ring ani lai chu ne voina he kan zui ho rong bolin anuam khop mai kan hlim tlang hle ni ti kha kan report lok ani e tuna hian ona nu pui te po hei thala ain uluk ain tua tam da sakhop mai amun le ma te nom em em a kan la kal ngai lo na khuat ani wangin thla te kan han la me kan ti han an report du ni e